Red Rose, ziaktu Tess Khawlhring. Nute, a tawk tawh viau e. Hetiang em em hian a ni maw kan chhungkua hi min lo hmuh sit. Ka nau inthlahrun hmel taka ding chu ka kuah bet a. Ka nutei chu ka melh ran bawk. I zak lo hle mai Rammuansang, khatiang khan min tawngkhum reng reng suh. Ka nutei chuan min melh rum kher mai. Kum sarih chhung kha ka ngawi mai mai tawh. Mahse tunah chuan ka tawng chhuak ve tawh dawn a ni. I mi hmuhsitna hi ka tuar mai mai tawh dawn lo tih khum ve sakin ka en ran a. Engkim huama ka tawng chhuah hi a hun ve tawh a ni. Keimah avanga tun dinhmun thleng thei nih kha hre rawh Ramuansang, min va zah lo ve a, a au that a. Ka nau ka kuah beh mek chu a tim chawi chawi. Ni e, a dik, nang hi awm lo la chuan tun ang dinhmun hi ka thleng kher lo vang. Mahse, khang kum hun chhung zawng khan min hmusit em em reng a. I hnena ka lo awm tirh khan midang bulah chuan ka fanu a nih hi tiin ka sawi thin tiin min hrilh a. Mahse, vawi khat pawh chutiang chuan i ti lo. Ka laka mi tha ang taka awm i duh vang zawk a nih kha. Mahse, kei chuan vawi khat pawh ka sawi chhuak ngai lo va, ka ngawih bopui zui mai mai zel. I lo rap thlak khawp mai ti let ve sakin ka melh kar a, ka hlauh reng bik na chhan tur hi ka hre lo. Thil hi ka hre lo viau emaw i ti mai thei. Mahse maw ka hre vek asin. Ka sawi chhuah duh loh vanga mi tha chan chang mai mai i la nih kha. I va zak lo ve a, ka fate nen ang khat vekin ka en cheu a, an tana ka tih bak i chungah khan tih ka nei lo va. An chungah u chuak taka tih ka nei bik lo. Ka phak tawka ka tih sak che ah khan lungawi lohna i nei a nih chuan ka thiam lo hle a nih chu. Ka nui hak zak lo lutuk. I fate nen in ang khat vekin min lo en a maw? Thawmhnaw i lei sak laia an duh duh an thlan zawh hnua an duh loh ber min pek thin te. A ruka ka hriat loh laia i thil tih sak zawng zawng te. Hna harsa apiang min thawh tir te. An awm awl mai mai laia hna hreawm tak ka thawh zawng zawng te kha in ang tlang i lo ti bik a. Kum tam tak ka ngawih bopui tawh te he chhungkaw nunphung hi duh ila chuan ka sawi chhuak vek thei. Mahse, vawi khat pawh ka sawi chhuak ngai lo. A chhan i hre duh em? Kan chhungkaw harsat zia min hriatpuitu i ni a, i hnena ka zirlai chhunzawm thei tura min awmpui ringawt te kha ka lawm hliah hliah a. Nangmah vang liau liau tiin ka infuih thin. Chuvanga ka chunga inchet dan zawng zawng pawh sawi chhuak lova ngawih bopui zawk ka ni. Mahse, tunah chuan ka dawh theihna in a tlin bik tawh lova ni tih khum sakin ka nau chu ka kuah bet a, ka thin a rim ve tawh tak zet. Estheri ka tih danah khan enge i lo huat viau a? Nute, i tawngkam chhuak khan min hmuhsit zia a ti lang miau a ni. Naupang kumkawmi i an khum dan kha a rapthlak mah mah i ti ve lo maw? Ni e, thil chu a tisual ngei alawm. Mahse, ani aia upa Hlutei pawh a awm mai mai a, engmah tih tum lovin a mu reng a. Ka nau la naupang zawk leh rin ngam loh zawk i tir a. Thil a tih chhiat hnuah i kum rualpui ang maiin i an khum chiam chiam a, ka la dawh zel che. Mahse, ka nu leh pa hming i lam rik khan ka tuar thei tawh thlawt lo va nih kha. Khatianga i an khum hrep dawn ai chuan Hlutei zawk kha tir mai ta che. Engmah ti lovin a mu mai mai a ni lawm ni? Ngati nge ka nau? Thil la ti thiam mang lo kher kha i tirh buai kher. Ti let ve sak sakin ka an khum ve piap piap a. Min hmusit em em tu hi zah taka ka biak reng na chhan tur ka hre miau bik lo. I nau ka tir pawh chu i lo va la na awm ve a. Ka tirhna i lo huatpui viau dawn a nih chuan haw mai rawh se. Ka tirh theih loh mihring ka mamawh bik hleinem. He inchhungah hian Pathian tih lovah chuan ka lal ber. Min melh rum fahranin a ti sak sak a, ka nui hak. Pathian, Nute, Pathian te chu sawi ri ve lo mai teh. I nunah hian Pathian hian hmun a chan pawh i ring reng reng em ni? Mi tha ber awm hrimin kan bulah mi chhiatna lai sawi miah loh tur. Dawt hi ka ngaina lo ti ti chung si khan kan inhnuai te chhungkua kha i helh viau si a ni lawm ni? Dawt ka ngaina lo ti chung si khan i sum hmuhna tur a nih chuan chawp leh chilah pawh i sawi hmiah hmiah theih tho si kha tiraw? Khang zawng zawng te kha ka hre lo ve maw i ti ange, ka hre vek. Pathian thu rin chhan ve lo mai teh. I ti thinrim zawk ang, nuih sakin ka ti a. Ka biang a thip nghal zawk. Min beng har kha ka ti zawk reng a ni. Rammuansang, hmeichhe nun nem ber awmzia zangin i awm a, i lo rap thlak reuh hle mai. Ka in atang hian chhuak ang che, nang awmpui reng che hi ka bat a ni lo ve, kha i nau mawl zet pawh kha hruai ang che. Chhungkaw tlem te ve si inngaih loh em em na chhungkua, Pathian aia nu ber lalna ram, hmeichhe an che, phunna tur leh sawisel tur hre thei em em. Pawn lama mi tha filawr, chhung lam erawh khakna hlir a khat chhungkuah hian ka awm reng peih bik lo ve ti thatin ka nau chu ka room lamah ka kai lut a. Nute ila ang tan tan chu engah mah ngai lovin ka thawmhnaw chu bag ah ka thun mawlh mawlh. Ka nau chuan inthlahrun hmel dakin min en ve reng bawk. Kum sarih chhung min lo enkawl tawhna ah khan ka lawm a. A vaiin ru let vek thei lo che mah ila ka theih chin chinah ka rawn rul ang che. Thenawm khawveng te pawhin an ngeih loh tur khawp kha chuan lo che fo tawh lo la. Hrisel takin in lo dam dawn nia, mang tha ule ti sakin kawngkharah chuan ka chhuak a. Ka nau pawhin ka kut kaiin min zui ve hnak hnak. Kum sarih chhung teh meuh ka dawh mai mai tawh a, ngawih bopui mai ka tum kha a ni a. Mahse ka thei ngang lo va ni. Rammuansangi ka ni a, kan chhungkua hi paruk kan ni a, kei hi a upa ber ka ni. Tunah hian school pakhatah girls warden leh zirtirtu ni kawpin ka thawk a. Pawl 12 ka zir dawn khan kan khuaah 12 a la awm lo avangin ka nutei te bulah ka awm ta a. Tun thleng hian ka la awm ta reng a ni. Ka nu leh ka pa leh midang ho chu kan khua ah an awm a, kan khua chu khawlai lung a ni. Serchhip District ah awmin East Lungdar Block huam chhungah a awm a, a khawdung hi a seiin a hmun a nuam em em a. Mi lungleng thei mi tan chuan khaw han chuan tur a tamin a khawthleng chuan lung a ti leng vawng vawng thin. Kan unau zinga naupang ber Estheri lo zin lai a ni a. An school hi vacation chawlh an nei avangin a lo zin ve a. Kum kawmi lek la niin kan chhungkuaah chuan a la pangchang thiam ve thin khawp mai. Ka phone a thil eng eng emaw a en malh malh laiin nutein glass bur a pawm tiat lawih tur hi dah fel turin a tir a. Ani lah khan chhuat lai takah a thlauh keh ta si. Nutei chuan naupang hauhna atana mawi lo pui puiin a hau hrep hrep a. Ka nu leh pa te hminga hmer tel tak chiah khan ka insum thei ta bik lo va ni. A bul lawkah a fanu Hlute-i a awm ve reng a. Ka nau aiin kum hnihin a upa zawk nghe nghe. Hlute-i tir ta lo chuan ka nau zawk thil lian tham tak tak la ti thei lo kha a tir a. Thil a pawi zawh hnuah a an khum tak hrep avanga inrawlh ve ka ni. Nutei hian fanu pahnih a nei a, a upa zawk chu kei aiin kum hnihin a upa zawk a. A nau zawk erawh chu ka nau aiin kum hnih thovin a upa ve bawk. A pasal nen an inthen a tichuan a hmeithai pui ta a ni. A u, khawiah nge kan kal ang? Ka nau, min en kiau tu chu nuih luih hramin leiah chuan ka thu hniam a. A biangah dawmin a chalah ka fawp zauh. A nutein an inah awm a phal tawh si lo va, A u, ka mut a chhuak tawh e, ham bai baiin a ti leh sap a. Ka khawngaih lutuk chu ka kuah bet ringawt. Lungai suh bawihte, kalna tur ka hria lawm, kan thlen ve leh i mu hmak dawn nia tiin hnem ve mah ila ka rilru erawh a buai map. Kawngpui reh ruih chu ka thlir a, motor tlan a awm bawk si lo. Ka phone la chhuakin ka thiannu number ah ka call a, rei pawh a ring hmain a rawn chhang vat. Ka thaw huai. A fak, i mu tawh em? Mu dawn chiah, tinge a? a rawn ti a. Nutei in atangin ka chhuak a, kan lo kal dawn. Maw? Enga tinge? Engtin chiah nge tih leh tawh che a? A an khum leh tawh che em ni? A rawn ti nghal bawrh bawrh a. Ani hi chuan Nutei te nena kan chanchin hi a hre vek a. Ka hrilh ve zauh thin nain khawi atang emaw hian a lo hre leh vek zel tho. Kan lo thlen hunah ka hrilh ang che, min lo nghak la a ni mai. Awle, mahse motor a vang tawh awm si a, engtin nge in lo kal anga? Ka hre bik lo, tih dan a awm mai ang. Ka lo be leh ang che, motor chu tih dan kan dap ange ti sapin ka off nghal a. Ka nauin min lo en reng chu a hmaia piai zauhin ka nuih sak. Kawngpui reh ruih maiah chuan ka nau bana kaiin kan kal hnak hnak a. Ka bag ah a rit reuh bawk si nen kal chak a har phian lehnghal. Zan dar sawm a pel tawh a, taxi mai ni lo, private motor tlan tak ngial pawh hmuh tur a awm lo. Hello, hello. Khawlaia au loh loh nana mawi tawh lo avangin zawi te in a faki call chu ka la a. A tawng engmah ka hre thei mai lo lehnghal chu zawi sapin ka hello mawlh mawlh ringawt. Khawiah ngei kal dawn? Rang lutukin kawngpui lam chu ka hawi a. A faki tawng ka hre thei lo nen kan sir maia motor ding run chu ka lo hre miah lo niin XUV car ah hian mipa a hmel en pawh a a zaidam lo tawp ang tih tur hian min lo melh run a. A hmel chu hmuh tawhna nei tlatin ka inhre leh nghal. Motor steering dawm chungin min melh run a, hmuh tawhna chu ka nei chiang alawm. Mahse ka hre chhuak thei tlat lo. Lo chuang rawh u ti supin ka nau chu a en zauh a. Bag ka ak bawr bawk nen hmuh chu kan nuam lo viau mai thei a ni. Kan lawm e, mahse kan lo chuang lo mai ange ti sapin ka nau ban chu ka vuan nghet sauh a. Tun ang zan tlai tawhah lehnghal hmelhriat loh motor a chuan ringawt chu ka duh miah lo. Nangmah i inngaihtuah loh pawhin i fanu kha chu ngaihtuahna a that ka ring ti supin motor hma lama melh daih a. Ka nau chu ka en vat a, a hmel ngui bam maiah chuan a mut a chhuak tawh hle tih a hriat a, a ham bai bai chu ka khawngaih reuh lutuk. Hun thawl tak ka nei bik lova nia, in lo chuang dawn em? A tawngkam chu ka ngei viau nain duhthlan tur dang ka nei miau lo. Ke a kan kal tawp a nih loh chuan a faki te in chu kan thleng miah lovang. Motor kan hmuh chhun lah ka hmelhriat ngai a ni si lova. Chuang ve ta ngawt ila misual tak a lo nih vaih chuan kan unau hian kan awm dan tur a hriat miah si loh. Ka rilru buai lutuk chu ka thaw hak. U, ka mut a chhuak tawh lutuk, kan kalna tur a la hla em? Ka nauin mut chhuah hmel takin a rawn ti sap a. Duhthlan tur dang ka nei chuang lo, kan nih nih kan ni tawh mai aniang chu. Ka bag ak tha savin ka nau kut chu ka hmer vang vang a. Motor steering vuan chunga min melh runtu chu lu buk khum zavin motor kawngkhar chu ka pawt thawng ve hmiah. Kan thut luh fel rualin a tlan chhuak zui nghal a. Ka nau chu ka mal chunga bawh tirin a sam ka chul sak hauh hauh a. A mut a chhuak tawh ngang a ni ang, rei pawh kan tlan hmain a muhil zui nghal mai. Ka inthiam lo lek lek. Zan in tut tut lovah lo chhuahpui la tha tur. Khawi vengah nge? ti sup riah chuan ka hawi chhuak vat a. Motor hma lam darthlalang atanga min lo en reng tu chu melh ralin ka chil ka lem khalh. Hmuh tawhna hi chu ka nei chiang a ni. Ramthar vengah ti sapin ka chhang a, motor kan chuan tirh ai kha chuan ka thla a muang tawh viau lehnghal. Inbe tawh lem lo chuan kan ngawi dun kar a, Nutei kha ka tawngkhum nasa mah mahin ka hre leh hnuhnawh. Khatiang lo deuh khan lo tawngkhum ila, tun atang chuan min haw tawh viau ang. Mahse, zan in kha chuan a cho chhuak ve em a ni. Naupang a mai tawngkhuma an khumna atan chuan a tawngkam kha a na lutuk mah mah deuh a ni. A tawngkhum dan kha chu thuhran ni se, ka nu leh pa te hming hmer tel khera a tawng chhuak kha ka ngai thei thlawt bik lo va ni. Sawtah, sawlaiah sawn kan lo chhuk ang aw, kan lawm lutuk a nia, a faki lo ding chu kawk zauhin ka ti a, ka nau muhil chu ka kai tho nghal vat bawk. Nangmah i inngaihtuah lo va nih pawhin i fanu tal kha chu ngaihtuah ang che. Zan in ang te kha a thleng leh a nih pawhin ngaihtuah chiang la. Ti hrehawm tur ringawt chuan in atangin chhuahpui tawh suh. Motor kawngkhar hawnga ka chhuak tur a thu rawn sawi avang chuan tawp datin amah chu ka en a. A hma dar thlalang atangin min lo melh ve run bawk. Lu buk khum zauhin ka chhuak a, ka nau hi ka fanu emaw a lo ti a nih dawn hi. Mahse, sawifiah erawh ka tum chuang lo. Ka hmel hriat a ni chuang lo va, sawifiah pawh ni ila awmzia a awm lo. Awi, nula, ka ngaihtuah lutuk cheu a. Zorina bulah i thiante motor hmansak lawk dil la, va hruai lawk teh, ka lo ti a. Ka bag min ah sakin a ti sap sap a. Ka nuih liam vel ta mai mai ringawt. Muansanga i hrilh em? Khumah kan thu a. Zorina'n a mutna min kian a. Ani sitting room lamah a muang a, kan unauin a khumah kan mu thung dawn a ni. Zorina hi a fak inau chiah a ni a, tunah hian BA a kal mek bawk. An unau hian in an luah dun ve a, Afaki hi Hotel Alpha ah receptionist in a thawk ve bawk. Hrilh lo, nang pawh in hrilh lo la ka duh, kan ti buai mai mai ang ti hap in khuma mu ka nau chu ka en zauh a. Ka khawngaih reuh tak zet. A vawi khat lo zin ve na ah hetiang teh nuai hian thil a kal ta si. Engmah sawi buai lova a ngawi reng thei reuh te chu ka lawm letling hlauh zawk. I nutei hi chuan a ti mah mah thin alawm. Hmana kan lo len tum te khan ka ei lo va sin aw. Kan thusawi apiang kha hriat ve zel a lo tum a. Kan misawi te lah kha a hre dawn lo lutuk tih hriat reng reng pawh tu maw a lo ti ve ziah leh nghal. Ka hne theih zia kha thu tak fe in a rawn ti a, ka lo nuih ringawt. Nui lo teh, tak tak alawm. Keini min kawm tha hman lo khan a tir kual char char che a. Urini lah kha phone khawiin a mu mai mai a, puih che pawh a tum miah lo kha mak kan ti hlawm a nia, nula ve si ah chuan zep ṭi ṭet hi a nei ve ngai lo, a rilrua awm ang hi a sawi chhuak pawp pawp zel. Muansanga chu i hrilh lo hi a lawm lo leh viau in ka ring ti sapin min en kar a, chhan mai dan tur ka hre lo. Muansanga nen hian kum thum kan inzui ve tawh a, amah hi JE niin mak tak mai chu kum thum lai lo inzui ve tawh ni mah ila, a bulah ka awm hian ka tlangnel thei miah lo. Infawh leh thil dangte pawh ti ve thin mah ila ka thla a muang thei ngai miah lo. Min ngaihsakin min duat em em a, amahah hi chuan sawiselna ka nei ngai lo. Mahse ka innghat pumhlum thei miah lo hi a mak ka ti zawk. Nakinah ka hrilh mai ang, ka chhungte pawh engmah hrilh ka la duh rih lo. Naktuk lamah ka hrilh ang, zan a rei tawh a, tuna han hrilh leh chu an rilru ka ti phawk lek zo vek ang. Miss, school panna step a ka chhuk tur chu min ko ri ka hriat avangin ka ding chawt. Ka hawi let leh chiah tih ah car atanga Alex a rawn chhuak ka hmu nghal zat a. Ka lo dinna lam pana a rawn tlan phei tar tar chu lo nghakin ka lo nuih var var. Ka bula rawn thlen rualin ka kut a vuanin min en kiau. Tlangvalte, morning wish ka hlawh dawn em? A sama tuai sak zauvin ka nui var var a. A lei chhuah zauvin ka kut a thlah a, a kut pahnih a hnung lama suih khawpin min wish ve thlap a. A bianga piai zauvin ka nuih hak hak. A cute thei lutuk hi ka duh thei tawp. Miss, vawiin chu ka daddy in min lo thlah a, school banah pawh min lo hruai leh dawn asin. A kut a kaiin school ka pan pui a, a tawng duh reuh mai bakah a tawng hi a fiah fel phian a. Thil han zawh pawh hian min chhang fel fai thlap reuh thin a, lawm a hlawh phian zel. Alexa hi class one a zir ve tawh a, he school a ka thawh tir khan amah hi a ngawi chawi thei em em a, an class ah pawh a ninhlei lai ka hmu ngai lo. Thian han kawm melh melh a nei ngai lo va, harsatna eng emaw a nei hial ah ka ngai thin a, mahse ka belh chian hnuah mi ze zawi chi a ni tih ka hre ta a ni. I daddy chu a va fel ve a, a thu awih viau tur aw. Aw le miss, mahse ka daddy chu kan inah a lo kal ngai lo lutuk a, a lo kal chuan thil tam deuh min lo ken thin. A tawng siam siam chu nuihpui hak hakin school compound ah chuan ka luhpui a. Kar thar atang chuan board exam tur ho pawh camp an luh leh a ngai tawh ang a, kan buai leh viau ang. Teacher ni mah ila girls warden ka ni kawp a. Ka chhungkaw chawm nan pawisa ka hmuh theihna a nih phawt chuan hah viau mah ila pawi ka ti hran lo. Miss, ka daddy a lo la thleng thei lova, rei deuh ka nghah pawhin a lo kal thei miah lo. Class ka la zo office a ka lut tur chu Alexan hrilh hai hmel zetin a lo ti a. An banna a rei ve tawh reuh si a, a nghak rei ve viau ang a, a beidawngin min rawn pan tawp a ni ngei ang. Tlangvalte, i daddy chu a phone number i hria em? A bula thu thlain ka zawt a. A bag a zen rak rak chu ka en reng a, diary ni awm tak hi rawn phawrh chhuakin a keu malh malh chu ka en mawl tawp. Hei hi daddy phone number chu a nia ti sapin diary chu a beng thak a. A biang a piai sak zauhin phone number chu ka phone ah ka chhu lut mawlh mawlh. Ka che vel chu min lo en kar. Hello, a ring tep tawh tih ah mipa aw thum dutin a rawn ti a, ka ner sak. A aw atang chuan a ngainat awm loh hmel riau a ka hriat tlat chu le. Alexa pai ni em? Han sawi kual tur vak ka hriat lo avangin ka ti mawl tawp. Lehlam ami chu a thaw hawk. Alexa te miss ka nia, hei an banna a rei tawh sia, a lo nghak char char che a, i lo kal thei si lova, a beidawngin kan rawn phone tawp che a nih hi. Ka rawn kal ang ti supin phone chu a hmet tawp hmak a, ka phone chu melhin ka ner sak. Tawngkam chu beibul tha bawk ve mawle. Lawm viau tur a nih laiin ka phone a la dah hmuk zui leh nghal a, ka ngei zawng tak a ni. Ka lo thleng, kawngah lo chhohpui rawh. Hello pawh ka tih hmain a sawi zova phone a off leh nghal hmak. Ka va han ei lo ber tak. Lex hawh le, i daddy a lo thleng tawh e. Chair a muthlu bam chu kai thovin ka sawi dat dat a. Ka khawngaih reuh lutuk chu pawm lawpin a bag ka ban a, ka kut lehlam a kengin kawngpui lam chu ka panpui a, a la harh miah lo lehnghal. Palak tlak loh tak a neiah ka ngai hmak. Kawngpui ka chhuah chhoh rualin car lo ding chu ka hmu nghal zat a. Step thui vak lo mah se Alexa ka pawm bawk nen ka thaw halh halh thei. Car kawngkhar a rawn inhawng a, mipa lo chhuak ka hmuh rualin ka pen lai ka tawp chat. He pa hi hmanzan te khan thu tha tak min sawi khumin min dem hmel zet khan a tawng a, tunah lem a thil sawi anga awm chu ka ha se a ni ringawt. Ka lam panin a rawn pen phei mawp mawp a, engmah sawi lovin Alexa ka pawm lai chu a rawn ban tawp a, a school bag ka khai lai chu rawn ban lehin a inher hmuk a, engmah sawi lovin a kal nul nul. Min hria anga a awm lo ringawt pawh chu ka ngei viau lai a, lawmthu pawh a sawi miah lo chu ka ngei lutuk ringawt. Lawmthu sawi nachang pawh hre lo, motor a a lut tur chu a hriat theih turin ka ti vei kher a, ding dawtin min rawn melh nghal run. Ei lo zetin ka lo melh let ve kar. A ka a ang zuau hman tawh tiin lawmthu min hrilh dawn emaw ka tih laiin nui suk a lu thing nghutin car ah chuan a thu lut hmak a, ka va han ei lo ber mai tak em. Ner khum nawng nawngin school panna step lam chu ka pan a. Step hmasa ber ka rap dawn chiah tihah horn a rawn ri that. Hawi letin ka en vat a, driver seat a thu chuan chimawm hmel fe a min melhin a nui suk. A chal zawna a kut vai zavin min tlan pel a, ka ngei tawk a tling em em tho. Naktukah ka let leh a ngai tawh dawn sia, lo in enkawl tha rawh aw. Ka bialpa Muansangkima chuan a ti sup a, a let leh tur chu kei pawh hian ka lo huphurhpui ve viau mai. In enkawl tha rawh aw, thil ei loh mai mai te kha i ching si, a tha miah lo va nia, ti let ve in ka melh rawm rawm a. Nui sukin ka kut a rawn ban a, ka lo pe ve mai bawk. Zana a lo leng ka thlah a, naktuk mai hian a hnathawhna hmunah a let leh tawh dawn a, a peih loh hmel lutuk te chu ka khawngaih ve viau bawk. Chuan inthlah nan vawikhat kuah ka hlawh dawn em? Chimawm fe in min melh a, ka ti dawn lo tih a hriat sa vang a rawn sawi a ni tih ka hria. Mahse tun tum chu ka huaisenna zawng zawng sawm khawm a tih hlawhtlin ngei ka duh a ni. Ka kuah hmasa zawk chu awi lo fe in a ti hak a, ka nui vur vur. Kum thum hnuah a vawikhatna turin min kuah hmasa ve a nia, a nakah ka piai zauh a, a nui vur vur bawk. Muansanga nen kan inkuah lai reng chuan kawngpuiah motor a rawn tlan a, zanrei lampang tawh a nih avangin tun ang huna hmeichhia leh mipa lo awm dun chu tu tan pawh ngaihdan a danglam thei avangin Muansanga ka kuahna chu ka inla hrang vat a, ani pawhin min thlah ve mai bawk. Kawngpuia motor rawn tlan chu kan bula rawn thlen dawnah headlight a rawn ti eng uar a, ka hmai zawn tak a rawn chhun bawk nen ka banin ka inhliah vat a, ka ngei viau. Rawn tlan zelin ka zawn a rawn thleng chiah tihah ring zetin hawn a rawn pe that a, tunge a nih ka chiang lutuk mah mah, a che ngeiawm thiam khawp mai. Min tlan pel tur chu rum fahranin ka melh a, motor chhung engah chuan a khalhtu chu a nui suk tih ka hmu hman hram. A tlan liam thleng chuan ka en zui reng a, zan tlai lam tawhah hian ka hmu fo mai a, enge maw a tih thin ang le? Babe, i hmelhriat em ni? Muansanga tawng riah chuan ka harh zawk, ka lo ngaihtuah zui chiam chu ka inthiam lo lek lek. Kan veng mi ang vak lo a nih kha ka ti sap a, ka rilruah erawh ka nui vur vur. Ka tih dan hi hria se a lawm miah lovang mawle. Kal tawh rawh, zing thaw i hai leh mai ang. Ok, ka hmangaih che, lo in enkawl tha ang che ti supin min kuah leh a. Sawi tur ka hriat ve miau lo avangin min ti ang ang chuan ka dawh mawl tawp. Ka bialpa mah ni se ka hmangaih che tih hi ka sawi thei tlat lo. Hei hi manager va sign tir la i lo kal leh dawn nia. Bank a thawk hmeichhe nu chuan lehkha min pe a, bu nghatin ka lo ban ve vat bawk. Manager office kawngkhar chu ka kik kauh kauh a, chhung lam atanga luh phalna ka hriat rualin ka pen lut vat. Min hnungchhawn zawnga thu mipa chuan a hma zawna cctv a lo en kual a, a dawhkan pan hnaiin a hma zawnah chuan ka ding reng. Rawn inher ruai ruaiin ka lo ding reng chu min rawn melh a, a hmel ka hmuh rualin ka meng kawk. He mihring pa bawk chu nang ka ti chhuak phawng ringawt a, ka inthiam lo leh si chu ka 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 hup ta ringawt. Mit ko rawn san zauhin nuihzat hmel fe in min en a, muang changa ka kut la sawnin ka thaw hak. Hetah hian i signature ka mamawh a, ka lehkha ken chu ka pe a. Min en run chungin a rawn ban ve mai a, ka sa huam huam, ka lai emaw ni leh nghal ni. Sign duh ta lovila. Ka lehkha pek chu a dawhkanah dahin a kut pahnih a tukhum zawn a suih zawmin awn duaiin min en a. Min chhan dan leh a awm dan avang chuan ka hamhaih hman hialin ka hria. Aaa, i sign nge chu ngai ang? A hma zawna dingin ka melh let ve kar a. A awm dan chu ka ngei zawng tak a ni. I sign duh lova nih chuan complaint ka ziak ang, inti thei fe in ka tih khum ve sak a. A khabe tuai zauhin hnuai lam melhin a nui suk. A awm dan vel chu ka ngei zawng tak a ni. Nizana mi kha i bialpa ni em? Teh daih chuan ka mimal nun rawn sawipui tur che a lo kal ka ni lo ti ve fakin zam map lovin ka en kar a. Nui sukin a lu a la thing nghut zui. Aw, i bialpa ah ka ngai mai ang, i duh duh danin ngai rawh. Lehkha ah khan sign vat la ka hmanhmawh a nia. Pen ka nei lo, nuihzat hmel fe a min en tu chu ka melh rawm rawm a. Khawvela ka thil awih loh ber te zinga mi a ni. Pen hman tur i neih chuan ka sign ang. Ka nei lo, khang ho kha hmang mai rawh. Pen in tung that chu ka kawk zauh. Ka dawh thei lo lek lek tawh. Hman theih ni se, i pen hman ka dil miah lovang che. I neih bawk si loh chuan naktukah i lo kal leh mai a ngaih hmel. Hmel a mai mai chuh. Ka bag ka zen rak rak a, ka hman tir mai loh chuan he mihring pa leu luau hian a sign duh lo tak tak mai ang. Ka bag a pen la chhuakin melh ram ram chungin ka pe a, nui sukin a rawn ban ve mai a. A che zia hi ka va han ei lo thei tak. Zanah kha pa kha a lo leng leh dawn em? I hriat a tul lo. Ka rawn ti buai leh ang cheu tih ka hlauh vang mai mai a nia. Ahh, i sign zawh chuan ka kal thei tawh em? Ka tih ngaihna hre lo chuan ka ti ta ringawt a. Nizan kan lo awm dan nen ka zak ve reng. Bu nghutin chair nghen chhan chu awn duaiin a ngheng a, chik fe in min en reng a, ka lai lutuk ringawt. Ka, ka lehkha kha a dawhkan a, ka lehkha ken luh inpharh diai chu ka kawk zauh a, a mit ko san zauhin min la en reng. Min pek zu han tum miah lo va. Rawn la rawh ti supin lehkha chu a en zauh a, ka dawh theihna in a tlin tawh thlawt lo. Thinrim fe in ka lehkha inpharh diai chu ka ban a, ka khawih fuh chiah tih ah kan mi nghala chu a thut dan a rawn thlak thut a, hnai fahran ah kan inmelh ran. Hmui leh hmui a insik chat loh chuan ka hmel hi an en reng fo a nia. Rang lutuk in ka inla hrang a, ka zak lutuk ringawt. Hmela, ka zak lutuk tih ngaihna hre lo chuan ka ti thawr a, ka tlan chhuak nghal zat. Kawngkhar atanga ka chhuah hnuah a nui hak hak thawm ka hre hman hram leh nghal. Nghal lutuk mai ti sapin ka lehkha ken chu entir leh turin hmeichhe lo thu lam chu ka pan leh a, ka biang te chu a la sa ham hamin ka hria. Lawmkima point of view. Hmela ti that a zah hmel deuha a tlan chhuak chu nui hawk hawkin ka en zui reng a, han chhaih kual kha nuam ka ti riau leh nghal. Daddy, vawiin chu kan inah lo kal la, ka toys thar hi lo en rawh. Ka phone ka chhan rualin Alexan a rawn ti zat a. Vawiin kher chu ka peih lo viau asin mawle. Awle, ka lo kal dawn nia ti supin phone chu dawhkanah ka theh thla tawp a. Nizan ka mu tlem bawk nen ka chau ve nghulh mai. Babe, i haw hman dawn tawh em? Kawngkhar a rawn lut mek chu melh zawkin chair ka ngheng dawt a. Maimit chhingin ka thu awn dar dar. Babe, i thinrim ami? Dawhkanah ka hma zawnah tak rawn thu in ka biang a rawn chul a. Engah mah ngai lovin ka mit ka la chhing reng. Nizan khan John-a kha a rawn kal dawn tih ka hre miah lova, min ngaidam rawh. Ka awm a rawn beiin a ti sap sap a. Ka thinrim loh zia hria sela chuan a lawm lo hial zawk ang. Hriatpui, ka thinrim lo, inthiam lo duh suh. Nula i ni a, mipa tu pawhin an rawn rim che chu thil thiang alawm, ti supin ka nawr hla a, a nui var var. Ka lawm e. Chuan haw chu beisei nei zeta min melhin ka taksa a zut kual a. Tiang thil hi chu a vawi khat tihna a ni lo bawk a, a ni tuk a zei hi ka la tawng lo. Ka la hman lo, hna ka la nei, ti lehin ka sir lama file awm chu ka keu a. A bula pen let ngat ka hmuh tel rualin ka nui suk. A rawn lam leh ngei ang tih ka chiang. Ka lo nghak ang che. Lo va haw zawk rawh, ka tlai ang. Ka file keu lai chu khup thakin ka en nghal run a. Ka duh danin a awm dawn lo tih ka chiang viau. Aah, awle, thawk nasa lutuk suh aw, ti sapin a tih dan fo thin angin ka mal chungah a rawn thu thla a. Muang changa ka hmui a rawn fawpin ka taksa a chul kual a. Ka phurna a chawk tho miah lo nain dan erawh ka tum hran lo. Aah, ka tihpalh lutuk, Tiriah chuan kawngkhar lam chu ka en vat a. Kawngkhar bula inthlahrun hmel zeta lo ding ka hmuh rualin ka thaw hak.